Pu Hlun, kan han inkawm leh thei a, a lawmawm hle mai. Min rawn kawm tak thin a, tih tih hi ka thiam lo khawp a. A ngaihnawm lutuk a lawm. Thiam lo hi ka nia. Sawi tur ngaihnawm tak tak ila nei teuhin ka ring a, min han hrilh leh ta che. Kan hriat ang ang vek han sawi leh dawn a mi. Awle awle. Ka thianpa nupui kan ruk chungchang kan sawi dawn a ni aw. Min han hrilh hlauh rawh hriat a chak awm em mai. Ka thianpa Maila Burma a zu kan han tlan ka tih ka thianpa kha a nia. Aw. Khu lamah kan sumdawng e kan tih a Shillong ah khuan Kan thianpa Kapa in a luah a nupui neiin tah chuan kan cheng ve a, chuan Nepal ah kan zuk kal a, Siliguri atangin bungrua kan zuk la a, chumi hma chuan keiin Aizawl ah bungrua ka han pe chho a nin Shillong ah Burma atang kha kan ken thlak kha a lo zuar a. Tah khan ngaihzawng a lo nei a. A birthday ni nei lo kha birthday te kha a lo lawm vel a. A buai thei khawp. Chu kan dinnaah khan kan lung an leng hi chiah chiah. Kan haw kha Police bazar khawmi a bazar pui lai hotel lian ve lian ve takah khuan kan zan hnih kan awm in ka hria. Landline te kha an chhap ve a, khang han biak veu kha nuam kan ti ve. Kan a zan Thumna velah chuan kan chhuak ta, kan haw chho ta. A bialnu kha Darlawn khua a nia, tunah Champhai sawn a awm a, la an pa chu a thi tawh maw? Sikri kha lo aia i nei duh ami ka tia hmain nei duh e tia chuti chu ka tia. Lut chho ta thlen inah chuan a kut pahnih karah hian ka kut ka zen thla hnung lamah hian che thei lovin a rawn rawn tawn leh a rawh leh ka ti a. An hawi vel a uar hrui tawi te hi a va hmu hlauh mai a. A ke khan a phuar ta. Kan zawn chho ta. A tang ve nasa khawp a, in an thlen pui ta tap ve fap fap. Mahse, a innei rem phian a, thih thleng chuan a indaih a, chu Champhaiah tunah pawh an la awm a. Ropui hle mai a, nupui rukah chuan a. A pui khawp mai. A that riau dawn chu a, ke han phuar sak tlat a, han zawn hmiah mai kha chu tawh. Nia. A au vak vak lo mi? Au lo. A leng vak vak a. Kan zawn chhohna kha step kha nia maw? Kawngpui pawh kha a han la ve ang reng a. Phuar lo kha chuan a zui duh mai lo cheu kha inring deuh tihna mi? A duh lo ang. A va hahthlak duh dawn ve aw, in nupui ruk dan chu. A amah kha a dam lo avanga damdawi a lo kal kha nia, damdawi tlan a lo kal. Darlawn khua hi nia maw? Nupui rua chuanin ka hriatah chuanin a la pui ber mai awm e a chu a. Pui nem nem khawp mai. Kawngpuiin han thlen chuanin amah chuan a kal ve ta mai mi. A kal nang in thleng thlakin kan zawm. E khai aw. Eng anga hla vel nge in zawnna chu? A. Chutiang lutuk a hla hla chu ni lo. Inlawn nan chuan inlawn ve viau na tham chu a ni. Umm. A hahthlak tham ve dawn a ni maw? Nia, hnung lam atang zawk kha chuan a hahdam deuh a, kei a hma lam atang ka nia vang khan hnung kal a ngai a, a tui duh em a. In inzawn thlen chuan i chhuahsan ve ta mai tihna mi? A, kan awm, kan riak tlang vek a. Kan awm tlang vek a. A tha hle mai a. A phei chuan lo hria se a nui a ni ang chu. Umm. In vak zau bawk a tawn hriat hrang hrang in lo nei hluah tawh mai a chu. A hlimawm em mai chung lo te pawh chu i la hre theuh lo maw kha lampang te pawh kha. Khai kha lampang chu a sawi ha sawnin sarih pakua vel khan sumdawngin kan kal thin a. Ang Shillong te kha chu sawmriat daih a nia. Tuaiin min ngaizawng pek a. Mahse, tha ang reng phian a, a in luah khan ni khung a, ka thawmhnaw kha zingah ka thawh hlau em em hian a tho a, bazar ah lo zuar a, chuan chei hunah hei sangha hem hmin, dawng an hem hmin te, zu A ei tuihna tur lam mi rawn hawn a. A ti khan thla khat lai kha ka awm a. Ka haw dawn le ka thil kha thuk ru zel a. An haw hlei thei mang lo a, a hrehawm ang reng asin a. Haw dawn zanah chuan ka bula mi ka tum a, ka awih si lo ka tlawh thla tawp tawp a. I thawmhnaw zawrh chu chu zawrh ngai loin a zawrh sak vek mai che tihna a ni maw? Ni mai e. Amaherawh chu hrehawmna ber chu a thik thu a chhe lutuk a. Khawlai kan han leng a chawlh nia che. Nula ka han tawh dawn hi chuan hetah hian i peng lak ang hi a ti. Nula tawh pawh kha awih mang lo a nia maw? Khawr in a kal te kha duh ve si a. Pawn lam atang talan kawngka min kalh hman a. Ti reng reng chuan an khawsa a. Nula nalh tak te chu ni sela le ti awm deuh a. Mipa ve tho chu ni bawk sia. A hahthlak phian dawn nih chu i tan chuan maw? In hlauhawm. Ka tawn ve hi a awm a. Aw, min han hrilh ve leh hlauh rawh. Ka thianpa kha ka sangha vuak ka tih kha taka ka thianpa thang vel a nia, a la dam a ni pawh. Sakhi a chang ve a, saruh kawlmual kan ti a. Aw. Kan khua tang hian a kawng takah chuan KM thum lai aniang a, KM thum pawn lam chu aniang. Tah chuan sa chang ngai lo tih takah dar 12 atangin ka thu e tia chhun dar 12 atangin a ka mawng kham zia chu tia ka thim thleng ka thu a tia. Khawngaih chuti chu zingah a zing chhuan ang ka va kal ve ang ka ti a. Zingah dar thum velah a hmuna khaw en hma thut hman kha ka tum a. Ka tho a, thlaral lam kha eng nga. Chuan ka kal ta ke kawng. Huan kawng zim te hi nia tah chuan ka direct e ka tia a hnai zawngin kal teh ang ka tia kal that a tui fe ka kal tih ah kawng kawi hi a awm a tah chuanin mi ding hi ka zuk hmu ta tlat mai a. January thla nia vawt ropui si. Tiang ang khawvar hma mi hi an din hi ka ring si lo a. Thla hrang an tih hi nia ngam aw ka tia. Ka kal thak chuan kan insi chu ni mai a. Kawng a te si a. Han let leh ka chu tlawm lak thlak ve bawk si a. Chhuk khata a kha hrang a nih pawhin a ral mai ang chu maw ka ti a. Mihring ah tunah chuan a thi tawh a, hlimna hlimna atanga rilru kim ta lo. An sawi dan phei chuan nau nausenna vang a ni te kha an ti a. Mamawi chuan ka ti a, a lo khur ve hlawk hlawk mai a. A phu zawk mai a. Torch light kha i keng lo tihna mi? Keng lo. E. Chu zing eh thlaral lam kha a eng a. Umm. Chu chhak hret atang pawh chuan a Terylene pawl hi a ha a var in a lang niam a. Aw. A tawn kha chu phur awm ve tak ang kha. Ee, ni lutuk ang inko va an phu zawk pawh chu awm hle mai a. Nia, a va pe mai a, a January thla kha nia. Inbiak zui em chutianga in han intawh takah chuan? Be tawh lo a ni. Khatianga biak vak chi kha ni lo a. Aw. BNP ah An dah a, Aizawl ah khan min ka hriat thi ta nghe nghe a. Umm, chumi tum chuan Sakhi chu i chang chhuak em? Aw, chang chhuak e, a nu a pui te he lo kal ka lo kap a. Umm. Chung vel ka nuam. Umm, i van nei hle mai a chu a. Umm, nia. Mi tam tak chu ni se an leh thah hlauh dawn a nih chu a tawh. An let mai thei ni patuai deuh ho chu. Umm khatiang han tawn tlang kha chu huaisen chu ngai ve dawn hle mai a. Kei pawh hlau chung chungin ka tawn ni. I huaisen em mai. Hlau lo mai. Umm. Sakhi te hi Hei kha chu then rah hi ah hian ka thu a, then rah hi a lo tlan ve a, then rah tla hi. Ka khi chal hi a rawn chhuak a, ka lo kap a, inchhung hnung chen vel a tlan kha tlu tawp mai a. A va lak mai ka chu tlan leh ta. A chutiang bak chuan a tlu leh ta. Umm. Va lak leh ka tum kha a tlan leh ta. Umm. Chutiang bawk chuan a tlu leh ta. Ka zuk kal khat a ke hian a chhak lam hi a hawi a awi pangah khan a tar chiat chiat a. Ka silai khan ka zuk nawr bet e ka ti a. Umm. A pu ti zeuh a, a rawn zuang chho a, ka ban hi a rawn tai a, ka ngo che he lo hriam viau ngei. A thi zaih zaih mai a, a ser reng mai a. Chuan chu a ser chu pawh a reh deuh tawh. An va hlauhawm ve. Nia, an hmo hi lo hriam khawp mai. A kulh ve riau nge mang ang tal? A mang ang tal a niang kha kha eng a ti nge A tukah ka thianpa ti mai la, kan u rual u Rinsang leh kan mak papa a ni pasal ka pun a, i zuk a thih tho ka ring a ka tia kan zuk kal a, chhui tur mumal kha awm ta der lo mai a. An va mak ve. Nia, an thei dang an ni kha chuan haw ta. Umm. Ka vak ta zel a, tlai lam deuh ah hian mau dawng kan hang mah. Sakhipui hi a lo kal a, ka kap a, ka paw haw a, a rit em em in a chho si. Ka satan ah ka pun la kan pathum chuan kan tan leh ta tho sia. A hah zawng ka tuar a nih hi ka ti. A hmai ka han tlu tawp a, tlan leh ta mai thin ang kha. Upa in a satiang chhar an tih ang hi ni thei mai em? A niang. Umm. Thi mai turah ka ngai a ni. Kah pawh duh tawk in ka kap leh thei maw lai chu ka silai hmawr in ka nawr bet a ni. A mak em mai. Khawl nuai ka thun a silai mu kha. Umm. Ka ui khan a thi awm tho em em che ka kap se. Ka haw ka sawi a ka pa in a rem tawh re re suh min ti a. Umm. In kap ta lo a chu hnu chu in chhir viau lo maw? A inchhir tho nan chu a pui ka kap leh tho a. Umm. A kha lo kap hlum in A pui kha chu ka kap dawn lo a ni mai a. Umm. Ni ve tho mai ni e. Rahtlan A pa mi kha puiin ka thleng a ni ringawt mai. Aw. Rahtlan a mi chan deuh ber thin Sakhi hi. Aw. Sunhlu tlan tih vel. Sunhlu tlan ah hian ka kap hnem deuh ber mai. Sunhlu hi an lo duh hle tihna a ni maw? A, chaw hi a vang tawh thin a. February thla vel ah chuan hnim hnah ei chi lam te a lo awm tawh vak lo a maw? Ei duh loh hian an nei lo ni hi ka ti mai a, sapan hlo te pawh an ei zel in ka hria. Sakei lampang hi kap tawh em? Sakei hi tak hi ka la hmu lo reng reng. Kei te erawh chu Vawikhat ka nghal rual zawng thiang zawk kan tia lui kan khaw hnuai lui thla kut a a zuk hla tawh tah chuan nghal rual kha a hmain ka kap puak thei lo a tlawlh zel a ka zuk zawng leh ka tia. Ngah khar chu ro kha awm a, chu pawh chu ka pel chho a, bul lawkah ka kal a. He ka kal chho thah. Ngah khar chu ro hnuai atang khang ni mai hian ka hria. Keite Uicho tiat ve ve chuan niang pahnih hian hawk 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 an rawn tia. Min rawn Min rawn pan kha lam thum vel lam thum a tling lo ang a, chu chuan rawn thleng hman. Thei a. Tin hman tawh hek lo i, tukuli kha nia. Ka lo kap thawr a. A hmaah hian ka va kap, a hmasa zawk hmaah hian ka kap lei ka verh sawt mai a. An inthen phawk mai a. A lehlam a lehlamah dinglam leh veilamah an zuang a. A sir kha arthla dawn pik a nia. Arthla dawn pikah khan an dian dial a ka thin kha rin a mi ei an tumah khan ka ngai a. A thun leh sawk sawk a, kah a tum khan ka ka bei ka bei ka hmu lei thei tawh si lo. A tui hal kha a thangah khan chu kiang zawl kawr a awm a. Chumi kamah chuanin kan khua te hei tunah pawh la dam u siam a la. An hnung nikum khan pakhat chat hi khang ho khan thing zai thing an lo zai niin an riak a. An buk kha ka zuk hmu ta. Mi te chuan an thawm an hriat ngaih dawn hi ka tia. An ram riak lo ho khanin a mutin a mut thei lo. Silai kan kah leh an zual teuh teuh sia. Ramhuai ramhuai niang te an tia. Engtin a thawm dan phei chu ka hre lem lo a. Khang a kha khan ni ngei ang ka ti mai a. An luhlul hle a ni maw? Nia, an luhlul ve a niang. Chu lo chu sakei deuh tak tak hi ka hmu thei lo. A nih leh rul lampang te hi rul ngan saphai tih vel te hi tawng ve tawh em? A rul ngan hi lian zet mai hi ka hmu a, a rul hi ka hlau deuh reuh a. Ui sih ngaw kan ti eng lo ah khuan tui awk kam ah khuanin sakhi ui sih ngaw ah khan sunhlu tlan deuh mai hi a lo tlan khawp a. Ka han chang a, awih pang lunghmun deuh ah khan chho zawng khan a rawn tla chho a. Saphai an mun chi leh ka tia. A rawn chho zel a, ka hnuai takah khan a rawn chho a. Chungah kei ka awm a ni mai a, min hmu si lo a, a lu kha khi hruk mai a. Ka rungan lian tak a ni. Han kah mai kha I phal chiah lo mi silai mui ui deuh a mi? Chu ka tukuli hi tukuli tha vak lo ka tih kha kha ka hmang rei a, sa pawh ka hliam hnem a maw? Bawltu tan hi bawltu hi ka tan tawp a. A ka va na dawn ve. Inti khat ding lo inti chan ve aia sei Inchi khat tling ṭe, inchi khat a niang deuh mai a. Tiang chu ka thun ṭhin a mal te hi. Ka kah fuh kha ka inring lo a. Tun ang laia ulh bun ṭha te chu keng ila, an kap ila murual te chuan a rem la chung leh a inhnaih sia. Number a lu han phuh kha chak awm riau a nih chu tawh. Nia. Tichuan a tleng chhawn ve leh ta mai mi. A tho zel a, a ding ur ur a, a tla ve khan a ding deuh ur ur a chuan a hniam thla leh a tleng leh thin a. A luina thui fe thlen khan a mei kha la kal ngalh ngalh mai, a sei pawh a sei. Kan kei chu ka ka rap zawng a, ka chhuk a ka haw daih mai. Lei let tui an khuap a. Tah chuan lui kamah hnah khi hnah khar kung hi a lo zem a an tia. An tlan chhe vek a, pakhat kha kan thamah a rawn chho a. Kan lei let thlam a, mi rawn pun a, hreipui kha keng rawh ka tia, hreipui ka ken tir kan chhuk thla ta, khawiah hian nge ka tia, lai hnah khar ka tia tlu ro chhum chiah lo a, a tliak ka tia in vaw thla hi a awm a. A lo awm tawh si lo a, a awm an tih nga khan tah chuan Helai hian a awm aniang a ka tia kan thai vel kha a lo bi rual lo nia. A lu kha ka hmu thei si lo a, ka chem khan kan thai a, hnahthel kan thai thin a, a lu ka zawng a ka tia. A tak kha ka zuk fuh ka zuk thai fuah phu leh zap thin a. Tawpa tuar ngam lo a le tling mai chu a lo chak nasa mai saphai duh tawh hlauthawng tlan chu a. Chu Lalmawia ania ka thian ta chu. Min rawn pun tu chu. Kha le a lo tlan lo lo chek rawh ka tia a hlau pah a hlau lutuk a hlau pah chek kha. Hei Hei khan a lo chek kha, a nghawngah hian chek fuh si loin a bat tawk chiah hian a lo chek a. A tlan chak lai kha a che tawh lo reng reng. Thi ang chiah hian a nung chang a mak vak vak. A haw riau tihna ni maw? A nghawng a zu bah hnuap mai chu. A a na lo ang ka ring lo. Thi a in ngai aniang. Tichuan in han chek zui leh ta tihna mi? Aw chek leh rawh ka tia an chek kha a hlau a dawi ve a. A chal sirah hian a chek a. Tichuan kan kan hnuk chho ta hruina nghawngah kan hling a. Va hrit kha lo dawlh a va hritpui hi. A la thar lam em va hrit chu? Thar lam tauh vak lo. Burma ho kha ka riah pui a, pathum. A hring khan kan chhum a. An ni chu tui an ti khawp a. Ka thianpa Lalmawi kha Mawia, tui lutuk nia aw ka tia. Ei awm tak khan thlam chhuat kha a rawt chhuat a nia. Ka tel ka thlak zel a. Mi rawn hmu ta ei tih dan chu tia. A ka thianpa ka tih chu a nupui kan ruk pa hi thil hi ti mak khawp a. Champhai High School ah sawn a kal a. Kan khaw kawng kha Heng Farkawn, Vaphai, helam tlangdung kalna ber kha nia zip road. Zip ah khan a rawn chuang phei a, an in kha veng lai tak hi a nia. Veng tawp ah, veng tawp ber a chhuk a, haw lamah kal man chu kan ti dawn nia ti. A veng tawp ami te khan an thing ta maw? Thil hi a dek mak thei khawp a. An hriat loh nan ama in lo zawn ah khan midang in a chhuk hlauh zel tihna a ni maw? Nia chu an in chu veng lai in a tlan pel phei daih a veng tawp ah. Veng tawp ber kawt zawn ah chhuk a. Ka fing thiam hle mai a. Nia ka chet chhiatna kan sawi ang. Awle awle. Sathang hi ka kam leh a, hemi a zo phei an tih, hemi dalna hi a kak hi lung tum hianin ka kheng ka ti a, ka thlang khanin ka silai kha ka tung mai a. Ka kheng zo kan he he thla kha ka silai kha ka hre chhuak lawk leh a puak kha i rual a. Ka sam kawn lai deuh khan ka sam hi a rawn ka chal sam hi a leng suau mai a. A va hlauhawm ve aw. Chu chu nge thih hun lo hian a thih theih lo a ni hi ka tia. I khenna lung chu i i khenna lung chu i zu paih thla a, chu chuan a zu deng puak tihna a ni. Aw, a zuk deng puak. E. Hemi ulhmun hmeh tawh hi nia maw tawng lam tawh. Aw. Sang thum chauh a kan lei kha nia. Umm. Chu chu a kua tanga in chili thlang lam Inchi 18 ah kan tam ta. Inkar chu a a darh vek a, a parh vek a. A zian i thun tam, a zian i thun tam lutuk tihna a mi? Ni lo ang, ka hrethiam tawh lo. A mu kha chumi parh ah chuan a chhuak a nih ka ring a. Kan Kun chung deuh a paih kha ka nia kun chung a paih thla kha. A kaw hmawr khan ka lu kha kan ka awm dan kha kan zai zir leh a, a zawn chiah hian ka hre chiah. A parh zawnah khan a chhuak a niang ka ring. Ka tih lohna tur a niang. I vang mai hle mai a. Nia, thih hun lo in an thih theih lo ni hi ka ti. A tawpah chuan e khai. Hralh te ang kha tia ka hralh ringawt alawm. Hei kan Pu Zoramthanga Pu hian a lei a. Chumi a parh a puak tehna parh tawpah chuan kan tan a. Inchi 18 a la nia. Chu chu ka keng thin a, sa te pawh ka kap leh tho chu te chuan kau bawih silai hi a ang khawp a. Amaherawh chu a fawh a kawm lam kha rih tawh avangin hei khat ka che sual tep leh a, kham Em em lutuk pawn lo pial tlep ang deuh hian thui deuh hi a awm a, tah chuan ka zawh chho ka kal chho mawle silipar ka bun a. A hnung lam hi a buk avang khan ka tlu tur kha ka indawm bet kha ka thlauh ta. A tleng thla ta a puak ngei dawnin ka hre sia. Ka huphurh kha ka ip ngar ngar a, per per sawm ngaihna kha a awm si lo a. Chu kham ang reng kha a ni tlat avangin. Ka ding lam sir hi a rawn kap sat mai a. Hei he thil hi. Ka intihlum thei tak tak dawn ka che ka hralh ringawt a lo. A hlauhawm thei hle mai a chu a. Nia. Awle. Hemi chin hi tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt mai ang a, upat lamah chuanin tawng chak te pawh hi a har a, thlirtu leh ngaithlatu te pawn lo hrethiam hram hram dawn nia kan channel min lo thlir sak tu te like leh comment te min lo pek sak a min la subscribe tu tu tena min lo subscribe turin kan han sawm chu ni e.